April ni som pariat kumsang ni pathum ni in USA Minnesota a kholian vaklo pakhat sweetlia summer chu phurlo zethian an school party na hmuna avakal vea alu main an classmate zezoi ve tak kuinan halo bia envelope sena hum ran summary mail an hmu chuan a thian thaber emi bora lawangin ngai ala o theilo ti a hrethiam ngala tual that tu man alani lo bok nen summer chuan ina ama chia oma hlovangin party na hmuna ron kalani thu soi kuinan envelope chu pe katuma summary bial pahlui Ethan ron langin a hroi lut tadai mai Ethan chuan party na hmuna dosana dingin an thian boral ta te Val Brian le Emi te hming alam chuaka an tan party hi buat sei ani tia soibok an vai hian misual tu ti hriat lo sweetly slasher tia a hming an vua chuan halo that vekani summer o manuam zan lova a thian te boral laia hlim taka an lam thei chu makati zok hle reivak lova Ethanan abiarin lai summer ati buak pala pona chuakin bedroom a identify ngal sok sok heti lai hian police in an thoma beng chen mawangin party na kalte an lo ho tir hloma summer kha bedroom a halo lom nunglama tangin mai kor vua hian aron ve them thema vi atum lain summer halo kun man pona tlan chuak ngala gate an local vek to boxi check in a tlan luta thom dim taka awala in akong shen in khong ri sia in misual chuan aron lu chila summer mangang taka atlan chhuah nu chuan aron that zui ta ni April ni som pariat kumsang ni somni pali ni in Lucy tui takin alo mu hila kumsang ni pathuma boral ta samarinaw khani in unaunu thi nuwa piangani Lucy hian au te thian ho chunga thil thleng kha a chui zui ve renga sweetly slasher April ni som paruka tanga ni som pariat ni thum chunga rap thlak taka ache dan te tol that tu tun thlenga man alani lo dan te hria in a rilru anuam theilova an chung kwa hian an la tuar hle ani Lucy hian au thlak tu maya in ngai chang anga thina summary room hunrei tak alu to lo na chuan lutin apin dan chung po kumsom ni pakhat liam ta a aum danang chein han la khoi dang lam lo ani chuat an rap chu thingri deuh thot a hria anen chian nak chuan a letter don a thu ruk na halo om pakhat chu ala chuaka a thil ti wanga a in chhir tur thu lo in ziakin a thon tu chu I ti ringotin a in da anu aron lang thut Lucy chu avin zeka lekha thon chu a thuk ruman summary thi cham ani wangin chua an ngai thu aron shilbok tuk chuan ei lain summer chuan nasa in zirna konga ma ason le zual theinan Washington a thlathum om tura training nei turin an offer ti asoya ma se achung ten han lo rem tiwak lova apa chuan a inzir chua huna a hna thona sonar company a thok ve turin adu thu alo soya an company hi tun lai khol changkang tak tak siam chuak tuan ni achung ten an thlop lo chu Lucy halung oizan lova ma se hanial ngam bok si lo choi khama an chungin summary thi na mun check in bula khan an vakala an fanutan share jeng na thilpek an da nu chuan Lucy ne na ikeng vm an hantia Lucy chuan motora ada thu soin alet lea ma se unaunu tan engma gif akeng lawani motor bula thilpek atan a thior lai phel atuma chuti lai chuan check ina thom a hrezui enfia turin havaluta achunga chuan khol danglam tak pahni alo om start ti chu an met china April ni som paruk sang ni pathuma in setin laser aron in kap chuaka anin ton nu chuan ron eng bial pupin a trek chhuaya khol chu ama in ain shut down le ngal
Lucy in check in a chhuah san hnu chuan in le avel te chu alo dang lam vek to a Summer hriat rengna kha lo om to lovin a chung te pawh a mizo thak lo call a tum le a signal a nei lo wangin amang ang chu khua a tlan luta an thil tar atang chuan a omna hi kumsang hnih pathum ani ti a hre chuak ta an skula avakal le a anin cheidan le an phone man lai tak an hmu chuan a en du hle chuta a unaunu boral ta samari ava hmua makti taka thlir rengin misual kuta boral ve tho wal le brain ten au an lo bemol mola I thanan vapan nain samari biakan tum chuan alo be thadu haulo hemi nu hian lepa an physics teacher ava hmua alo hriat lo wangin Lucy chuan student thar ani thu soya time travel chungchanga angai dana zot le an zirtir tupa chuan queen alo mel hriat tira physics thiam tak ani ti soi queen chuan time travel dan chu lo muchuak po nila thil thalo tak a thlen thei ti alo hrila Lucy chan dan tur reng a hrelo queen an a chhuah san hnu chuan senior hovin an lo soi sa a an zon chuak zui zirlai ho pona an chuak huma tleirol pakhatin Lucy nena kumtin zirlai tuya thelu chu an school ti thin dan ani thu soi lui nai bera queen chu an zon thla a school no pangtam jok chuan lo nui soin kutte an lo benga an zinga hian summer po haum ve nge Ethan te thil ti chu du lo viau ma se dan atum lova Lucy aron pen chuak ta Ethan anam thlutopa an zirtir tu ron langin zirlai te chu an lut le sang queen azak ema atlom ngai chuan meiche puina kamamo lo tin Lucy hril Lucy physics thiam tak ini chuan thilpoimo tak hril tur cheka nei hatia an pahnih chuan in khom falin hun lo lom tur kumsang ni somni pali atanga ron kal ani thu a soi chuaka kuinan a thil hriat chu a oi theilo Lucy device an la mel hriat ngai lo a smartphone chu a en tira an na tho dan an khoi vel nu chuan kuinan a ring ve ta ni Lucy tukvera adak chuaka au naunu samar le samari chian traber emi te an lo in hau na sa hle hemi nu hian Lucy queen chu check ina khana hruaya time machine kha lo laumin an han en chian chuan anung thei to lova khol chu queen na thona mun agarasa an phur hota ni uluk taka an en le nu chuan Lucy pa na thona sonar company siam khola chuan an mangtel ti an hmua bur pakhat jok antimeter chu alo ruak tlat mai Lucy ahuna akir le theinan an momo ti an hria Lucy chuan apa na thona mun ani ti soin an ruk chhuah angai don ani bowling ti na mun kota summer le emi te an loin mulea summerin biakan tum chuan emin engma soitur ka nei lo karil ru ka siam fel vekto alo ti mak Lucy queen nena voin hi April ni som paru kani chuan kau hi ni som pariata athidona kala chan manani hunkal toa thil thleng hi ka thlak danglam theyangem atia queenan theye ma se thil thalo jok a thleng thei ti hrengrengla ilet le huna ishing lun pa ngai kha inei le thei to lo pha mai theiani tina chang summary teina anwakal duna Lucy hian apa na thona company security card chabi aruk du wangani queen hian Lucy hi summary unaunu dik tak ani ti oi har halati ema achung tenena in hmu chu atana hlawom ti asoi chuak summary ron chuak chu lo ti dingin queenan physics homework kaloti puyang che hatia summer hi hun rei tak a start to wangin assignment aloti sakfau toa summerin chemistry hi min en pui theizo kangem tin alo chang queenan chuan lam siamin ani hi science lam thiam takani hatia Lucy nen chuan a in mel hriat tir summerin ina hruailuta
achung tenen in hmel hriat tir ve in choya an lo som zui do kanan ki lai chuan Lucin an thil ei chu tuyati zong tak ani thu a soi chuaka nu berin summer ei turin ni tina siam sak thin ti le a chodu ber ani ti lo hril Lucy rilru anadewa anu hian a huna khan a ei tur a siam sak ve ngai lo wang ani hemi nu hian samarin akor an hun layami nen in mil tak a hak tira dar thalanga wal le brain te thalak chu muin samarin no pangte an ni lai atanga in kom to an ni thu halo shrila mola na an thoka idu chuan kain mel hriat tir don chenia atibok Lucin wal le brain te mola an thi ni ani ti a hre chuak zoka doran khar hun tur chu zotin samarin dar ko a tin lo changa dar kar chan ve chia hun anei to ti hria in Lucy chuan in chu a chhuah san ngal mola wa thlen chuan an lo khar trep towa I then nen in tokin a kut zung lai halo mu mol chunga walin kor alo hakual vela abial pa brain po hala nge nge dora na thok kuinan khara lo tum vel meka Lucin wal le brain te omna zotin alo hril hnu chuan atlan lut ngala kuinan thilom zia thathiam lo hle heti lai hian brainan an thil zor lai halo khalkwal vela karen aron thim zui asidiken lai a thawa chartuma akun lai chuan sweetly killer ron langin cd chu halo ulbung mia braina shoka tak avid bur zui reivak lova wal in thak na room atanga ron chuakin braina ruang an mu chu mangang takin a tre chiama miswal chuan aron muve tlat mai wal man mo takin atlan chia sweetly killerin aron hual bet zui Lucy ron langin miswal chu hanam thua wal atlan chiat pui wat step tol theya an tlan chholain wal hlau thong lutuk chu ain pal thua miswal chuan loman bet chatin alu stepa so chor chora athat ta ni Lucy tran pui tu avin alo tre chiama security pakhatin aron muhlau mase mai kor vo pa khan alo vitluma mol chu a chhuah san zui queen ron thlengin Lucy chu a chenna a hruai hoa Lucin security guard kha thitur ani lo sin keima wang vekani tin rilru na takin a soi kuinan miswal chu kumsang ni somni palia anlaman le man lawazota Lucy chuan halu lo thingin heta hian boina karon thlen mai mayani atia ahun pa ngaya let le wat adu tarum rum mai atuk zinga Lucy chu ma taka thovin an ina avalu ruwa apa security card chabi hazong hal ruai chuta samarin aron muwa aruma ashoi chhozui Lucy hian vale brain te chanchin azo nuwa zana achua san thuta chumi nu chuan mola athian te chu tha an lo ni bok nen in soifia wat turin atia Lucy hian do ta hril reng thei do lo ti hria a unaunu ani ti le hun lo lom tur atanga ron kalani thu hrila arin ange in summer chuan halo oi lo hle kumsang ni somni paliami a u le khathon a kha ain tira hei hi I thena ron thon che kumsomni pakhat liam hnuwa ka hmu chuani hi atile samarin uluk takina ena ala hmu ngai reng reng lo thu soin a thu soya oi lo wang chuan Lucy a beidong ema thil dang soi chun zom du to lovin a chhuah san ta ni kuina gara sa khan avalet lia time machine siamin an boi dun ngal char summer school avathlen nu chuan alokar ahonga le khathon chu adong tangei mai Lucy pek nen khan an en kopa aloin ang chiani heti lai hian kuinan Lucin time travel machine aman le theinan khol pahnia laser beam te anin to angai ti hre chuaka khol pakhat jok chu an siam thale thei maya pakhat jok tinung turin sonar company ya antimatter burchia an mamo toni
hemi nu hian an na thona hmuna summer aron lang hlola Lucy nena a thu soi te kha aoi thu shilin a mahun azot ngal Lucy do talo shila hlim taka nun mangin pasal fel deuh anei ti le na thatak anei ti soi Summerin a thian te that tu an man to le to lo azot ve a an laman lo thuin a lo chang Summer chuan tunge a tha le don ati le zela Lucin hre tak chungin emi thi tur thu a hril ta ringot mai Summer chuan engthil po ti donila poika tilo kan dang ngei tur ani atia Lucin thil thalo jok a thleng dona sin ti ma se kuinan Summeri halo thlopa an pathum chuan emi na thona Marine Museum an pantani Zana emi chuan na alo thoka phone an han tum chuan headphone avua tlata wangin a hre theilova Lucy te museum wathlengin emi an zong kwal ngala an muzo thak lo anin tender hloma heti lai hian miswal kha aron thleng ve to tlat mai Lucy in chuat ano thliau hliawa apia loka sweetly killer alo om reng to Summerin han muwa pona tang chuan a thian nu chu a ko vak vaka emin lo hre thiamin chulai hmun chu an chhuah san ta ni anina Summerin anaw a chanchina hril mel mela lekha thona I ti kha I then nilovin a thon tu chu emizo kalonia Summer chu in puangin emi nen khan an lo in ngai zong thina Summerin an chung te hril adu lain emi hian angam lova alo then phani atuk zinga Lucin anu le pa azuk muwa fanei an la tum le tum lawazot nui varvar chungin Summer kan nei to lom fa nei bel kan lo tum to reng reng hleinem antia Lucy rilru an na hle a unaunu hi a chhanchhhuah chuan a huna khan kirle na tur anei ve don lo ti a hre thiam ngala apa chabi la ruzavin in chu a chhuasan hemi nu hian Summer nen anin mulea a thi tur thu kha tlang takin a hril tange nge idam chuan om ve lo ang mai kani dona ma se ka chhanchhhuah kangche hreom taka nun man kha ka pei to lovani atibok Lucy hi atet lai tangin chungte mangai na tak taka enkol seilen anilova a u thlak tu mai ani ti a hre chiang tel telani Summer chuan han chan dan tur mai a hrelowa a thi na in an chung kwa ra duam lo tak a chhuwa wangin hreom ati hle Lucy chuan ruam man na thatak anei thu soya min ring top mai ro atini Zana Lucy chu sonar company office a vakalin kuinan aron zom ve a Summer chu a thi na tur party na hmuna khan halo kal ve bok midang bula aum ve reng nu chuan in chu a chhuah sana pona sweetly killer aron lang tangei mai Summer chu aum zui ngala heti lai hian Lucy te thian dun khan gate pal tlangin ki card mang chuan building an luta security guard alo thireng to chuniin anthil ruk tur zinga mi pakhat chu halo bo boka tuemo chuan han lo kal khalani tupo ni se hun kal to atanga ron kal ve ani ngei an ringa time machine siam chuak tu kha niang kuinan atibok ngai thalo tak chungin anthil mamo chu han la a building an chhuasan ngal Summer kha check in a alo bi ruwa miswal khan lo lu chil to in tha nge yatum chuti lai chuan pona tangin motor aron thlan luta sweetly killer chu an sulet top Lucy le queen te han lo nia Summer motora chuan lut watin tlan chiat ngalan tum chuta miswal kha aron ding chuaka a mai kor an phel chule queen kumsang ni som ni paliami halo ni renga an thian ho chuan makan ti hle Lucy te chuan anom na hmun chu han chhuasana queen na garage lam an pantani an wathlen nu chuan queenan alep ani ve tho wangin ka garage a hredon nia atia khatianga miswal tual tha manga khan a chhuwa lo tur thu Lucy a hrilbok garasa kholti nun tumin an buai ngala
reivak lova tual that tu queen ron thlengin I ten tuya an peilu hnuwa nun kong dik lo azo tran dana soya summer I thian tenen min nui so kha hila hria em skula mi zong mu sit le ti du da kani pha ati lai chuan kuinan kha thil kha a thleng hleinem alo ti zawa tual that tu kuin chuan kanuna a thlenga lom tin apuitlin hnuwa time machine kha asiam chuaka hunkal tua kir lein summer le a thian te kha a that ta ni heti lai hian khol kha alo in charge full toa tleirol queen le summer an tlan chuak wat Lucy le tual that tu queen kha an huna an let dun le a an in sual ngal riap queen chuan chem te a vi atuma Lucin teaser mangin alo sok shepa queen a thal der time machine an en chuan alo nung tolova sonar office atanga aruk chua antimeter burkha queen hian alo lapai tra ta Lucin an ban chuan aron har thuta Lucin queen chu avit hlum ta ni kumsang ni pathuma queen te in ron langin summer nen Lucy an ngai zia an lo soiduna chuta an hnung loka chuan Lucy aron lang deuh hlol time travel khol kha alo mang le a kumsang ni somni palia akir le hnu khan an ina wa hoa ma se ha chung ten an lo hre to lovani Lucin kumsang ni pathuma cham hlen adu thua soya heta chuan anu le pa te hlim takin an lauma unaunu bula aum reng thei to don bok thian thatak queen a char thara Lucy chu kumsang ni pathuma summer te na chuan akho sajui ve ta ni